chỉ bay ule bong sa karon siam dona ka bong sa siam tur hi ati hlang ke ji chan ve ritania so thing le purun var hei te hi hianin ka lo chan photanga purun var hi ti hian alaya ka phel topa hian ka chan zo to a ka bong sa siam tur hi ka sila ka da hul vek to ani chon hemi a hianin purun var le so thing chili powder chi ai eng le thing marcha tel hi ml somruk hi ka lo cho palang hi ka lo kang halang gas ti hian a medium a kada a sa ka kan da hoi wang khanin atui hi atam lowa hian kan kang cher cheranga mei hin lu to ka da lawa ti hian mei niam te a kang cher cher don ani khat moi to hian kan chok ve le thinanga vil ne hi ngai ve a asir vel a hian a bet ve du lu tuka hianin minute som chuang kalo chuang to a atui pa ngai po kha lo kang tel to a tel hi ron chuak to a tuilum ml za somnga kaleya gesi ka da sang le a hian ka china gesi asanga kala da charchara tuilum ka le nu khan ti hian ka lo chhum minang cooker he voi thuma phit nu khan gas ka da sima ti hianin asim khan minute som panga ka lo chuang to a gas ka off a kan lo ngak dayang cooker polo dai to a kan hanga sa hi kan lo en chinang sa po lo min to he ti hianin lo nem to a atui ko kan chuang kangang ti hian gas ka ona kan du chuan te po hianin a i thei ngal to ani rim te po hi atui to lu tuka te po hian a i theya atui hi chuang kang kher lovin atui lo khan karon siam dona atui ve ve ani gas ti hian asanga ka da a garam masala hianin atirim tui em a adu lo tan chuan atel lo thei thawani meat masala jok po kha man theya atel ron chwa thleng khan kan lo chuang ve ang
hết tiếng ngà bông sắc kan hi atui lu to ka siam hi ol sam bok sia kan sok ve de reng do ni asira hian abet ve du lu to ka tui po tam bak to lawa kang ve che to a ring te hi atui to lu to ka ti hian ge se asima ka da a zoi muangin en urve cheranga tui po alo kang to a e ka lo du to kanga gas ka off ka lo sok chakang thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo thler saka wangin ka lo me